SGT so ti vel hi am professional big rewin kan khathina ma se heta hi chuan chu tiang chu ani vek bik lova mi pa hian me che hi aman chat tu ani lain aman thel ve tlat maya atlak na hi asang tho khat ve veo bok me che hian hliam na chu atok lova ma se tlem chuan ein hliam ve nei tin an soi ni an hanti sual che hian just an hena chuan kan tinon le don em niang an tia ma se just hian tinon le ngai to lo thu le an theina chun khriat to thu an soi ni magic fell hi in lo mu ve photo mai theya chu tian tu chu hi po hi nia he pa hian bek wak pakhat chunga chuan perek zum tak mai chu da ti chuan aso kal dan tu ra chuan perek omlo na che kha a beng per thlop zel tu ani ma se ama in beng talovin abula hos nu hi a ben tirta ma se enge thleng ta le aton tir chuan ati deramon ti don zeta ma se akuta chuan perek chu abur ta vu mai ti kha awa mu ta zeu meya he so hi layang reng takin akal pha ta ni he nu khochin puang po hi midang te angin sexy takin in chei lo ma se midang te mitlak na tur chu thila thlen tir thawa chu kan muang hian chuat anal deuh nge ni atol thuzot maya life lai atol thuk chu siam that ngai na aum to lo a mu tur chuan hu vek to tlat hek he nu che chia hi chu video danga po kan ti fo to in ka khia ma se life lai che chia kan sui don chuan atel lo thei do ni e kan ko hnuai lam hi thlan uluk tho tu ani accident to thu ta po chu tiang din huna chuan rul tu ka kan lo om chuan mual phoda na thuan hi thei ne ante thuina ma se he no tan hi chuan chu tiang amol pho turin accident na to khe ngai lowa a thei potop chua a han lam wa khian amol pho na chu alo lang de mai ni TV show te elasiam ve ni chuan stage hi design te luang ai khan lo nia a chan chu hepa ang mai hian stage design moi tak chu che sual na na mang pal anom thei tlat maya hepa po hian akal na lam rang hi a en to lova mi pui ya out home le abo wak ve ra chuan a che sual ta ne ber mai ani hi ran nu hian min ti boi rak lo to hi chuan min ti boi thei khop maya he live TV show an mai che pakhat po hi apon fan hoi lama hian ran nung alu tlat maya ulsam taka hanchin fel thei mai ani talawa emergency an tiang tak kha thleng ta ni ti chuan live lo ve lam a soi thei to lova a ka sat na thlen tu chu ran nung te tak te mani se an chin fel wa tangai ta ni za po a soi thei to lo ni e mi palo thlir ve na zon a chuan mei chen go fual a kan han hak hian a him lo riawin khriat na kan lo nei pui thuina chu tiang deuh chuan an zinga pakhat po hi an omna hmun thli tho hian ati buai ti kan kha thei ni ram lovin a in hu fam am angai pha ta thlia tam don ti po a khlok sa bik lo nga chuwang chuan dem lu tuk tur po ani bik love an swedan chuan henu hian atak sa zong alangang ti a khabik lova ma se khochin om dan buai taka apuan lai hian camera angle chu atak sa zong langin an set le ta sia ti chuan abob se thatak mai chu a thela report ain en a hlo tatlat maya chu poya ti ni an soya ma se poya ti tak ringam ti tak se atran ti rotang khan the tiang em ching khi lo hak lo mai tu ania tin ke ni chon kan nga ya ma se tham dang ho hi chuan thil thlir dan hi adang thrin kop maya ke ni zo pa ngai tu vedan nen hi chuan ai mil vek thei thrin lo zong ani e security kan en tu hian an na len thokop mai ma se tle min a che sual ve deuh hlep ti mai chaw ni ma se an na thataka tho atum mai nia he tok so hian mi pa in thil se mol lai hian a thil se ngai tu thei lek lova min siam tu thil pakhat om tat maya chu in mu mek lai khenia khitia abula om mei chia mendan mak tak khi ati lui ani arin oma ma se ti lui ni ta se engwang eniang thu tak an soi lai ne boxia chu ne thir tu te ko ti boi zol tu chu ni
han en mai chuan he pa hian abial nu len chu tui ve ne mai rom kan ti mai thea ma se abial nu chu ani lo mel a chan chu camera ina la ni ti a khriat ve le a kwana kut chu la let zal zal maya in lam lo en tu poi tak an om ne mai thei ni mi pa le mai che kan in ang vek lova kan in che dana tong ngot po in ma se he pa hian chu tiang lam chu angai tu lem lova alam pui nu chu a thak au tho dan dan in alam puya ma se mai che hian nu ma ti che lawang aduain ke ko mong lam hian ha ko satna an tok deuh tlat ni na lang ani he news report hian report petura kholum na hmuna an kaltir zia chu alung oi vak lo neng live a nge mai kholum na hmun reng ta kaltir do lo tu nge na angin pain kholum ina taksa angong atirang pa boka achiang khop mai wala khati zong kha tontu mata na kan en thei chuni la putta se video dang akanin hmla evak do nia in zawai chunga lom thu ko se Mê là môi hệ xin cả hai về dù in dù về mà sẽ gặp tan xuôi